Thlirtute chibai vek u le. Zirlai sawmpahnihna Sabbath School zirlai sawmpahnihna quarter khatna kan thlir ho dawn a. Hmar leh chhim, chhim leh hmar te pawh ti ta ila, chhim leh hmar atangin rammawiah tih thupui hmangin kan en ho dawn a, Daniela bung 11 pumpui hi kan en dawn a ni. Changvawn, Daniela bung 11 chang 35, A hrethiamte zinga thenkhatte chuan anmahni tifai tur leh tithianghlim tur leh tivar turin an tlu ang, tawpna hun thleng pawhin hun ruatah a la nih fo avangin. Tih kha a ni a. Daniela bung 11 hi Daniela bu pungpui hrilh lawkna thu dang bung hnih, bung sarih, bung riat leh bung kua a mite ang thovin hei an hrilh lawkna hi a thuangin a kal chho a ni. Inleichihna thuk tak an nei a, chu chuan an thuchah kha Helai inlarna hmutu zawlnei Daniela hun atangin tawpna hun thleng kha a rawn awh dawn a ni. Khawvel lalramte Pathian mite hnehchhiahtute chu a indawtin an lo ding chho zel a. Hrilhlawkna thu tinte hi thil hlimawm lamin a tawp kharna a ni zel a ni. Tih kan zirlaiah pawh hian kan hmu ni. Chu chu Daniela bung hnih ah lungkhan milim a delh thu kan hmu a. Tin mihring fapa inlarna, mihring fapa in lalram a chang tih kha kan hmu bawk a. Daniela bung riat leh bung kuah Messia hnathawh zarah van biak buk chu then fai a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Bung bung 11na Persia lalte hmanga ah hian bul tanin tawpna huna a zuih ral dan a rawn sawi zui a, tawpna huna hmar lam lalin Pathian tlang thianghlim a rawn bei a ni tih te kan hmu bawk a ni. Hmar lam lal leh chhim lam lal te chu an indo chho zel a, chu chuan Pathian mite a nghawng nasa hle a ni tih pawh hi he zirlaia Bible-a tarlan a ni a. Hmar lam lalin tlang thianghlim ropui taka a tawpna a thlen tak avangin thil hlimawm lamin a tawp A khar ta ni tih kha Daniela bung 11 chang 45 kan hmu ni. Chutiang thil duhawm lam a a tawp kharna chuan thil tha lo nuai bo leh Pathian chatuan Lalram dinhnghehna chu a kawk a ni tih kha kan zirlaiah hian kan hmu ni. Sunday zirlai kan en anga Persia leh Greek chungchang hrilhlawkna te tih kha bung 11 ah hian heng lalram Babylon chu a lo ral tawh a. Chumi hnuah chuan he inlarna a hmuh leh a sawi hi Persia lalram an lal lai a ni a, tichuan Greek lalram hi a la rawn chhuak lo va, Greek lalram hi a rawn chhuak ve dawn a ni tih kha kan Bible atang pawhin kan hmu a ni. Bung 11 chang hnih ah hian tin tunah hian thudik chu ka entir ang che. Ngai teh, Persia ramah chuan lal pathum an lo la chhuak ang a, a palina chu a dang zawng ai khan a hausa hle ang. A hausakna vanga a intihchak hunah chuan Greek ram do turin mi zawng zawng a chawk tho vang tiin Zawlnei hian a ziak bawk a ni. Persia ramah chuan lal pathum an lo chhuak anga a tih hi a sawi ang chiahin a lo thleng dik a. Pakhatnaah chuan Cambyses a lo chhuak a, BC 130 atanga 122 inkar a mi kha a ni a. Chumi hnuah chuan False Smerdis a lo chhuak leh a, Ani hi chu kum khat, kum khat emaw chauh kha thuneihna a rawn chang a. Tichuan a pathumnaah chuan Daria pakhatna BC 122 atangin 486 inkar chhungah khan an in ro a rel ve thung a ni. Helaia kan chhiar zela kan hmuh angin a palina chu a dang zawng ai khan a hausa zawk hle ang tih kha kan zirlai hian a rawn sawi bawk a tin Bible a mi a ni a. Tichuan a palina chu Xerxes-a kan tih Estheri bua lal Ahasura, Ahasuera kan tih a kha niin a lang a. Tichuan kha lal kha lal hausa tak a ni tih kan hria. Estheri bung khat chang khat atanga chang sarih te kan en chuan lal hausa tak a nih hi lal Ahasuera kan tih kha a ni. Tichuan kan Bible atang hrilhlawkna kan hmuh ang ngeiin Greek ram Run turin sipai rual chak tak kha a khawm a ni. Mahse, chutia chak hle chung a thawk chhuak ni mahse, Greek sipai huaisen tlem zawk ten an lo dang a, tichuan a duh ang ti thei lovin a kir leh ta a ni. Chuan kan Bible ina a sawi hi a dik em em a, Bung 11 chang hnih kan han chhiar khan he chanchin hi kan hmu ni. Chang thumah ti hian kan hmu leh a, tin lal chak tak thuneihna ropui tak roreltu chu a lo chhuak ang a, a thu thuin a ti ang a rawn ti a ni. Chu Greek lal ram a bei ang tih kha kan Bible-ah kan hmu a, chumi hnuah chuan lal chak tak thuneihna ropui tak neiin ro a rel dawn a ni tih pawh kha kan han hmu leh a ni. Hei hian a rawn sawi tum tak a chu Greek lalram a lo chhuak a, Greek lalram inlalna a lo chang a, chuta an hruaitu an sipai huaisen kan hriat lar em em chu Alexander the Great a kha a ni. Alexander Ropuia kha a ni a, mi hriat hlawh tak indona lamah chuan mi hrat khawkheng a ni. Marawh chu naupangte kum 32 mi a niin Lalram ro chungtu tur a thlahte atang pawh nei lem lovin mual a liam a, a thi ta mai a. Chumi vang chuan a ni awm tak si loah chuan a hnuaia thawk a General a sipai a General pali te khan Lalram chu an insem ta a. Chung a sipai pali te chu Seleucus-a, Ptolemy-a, Lysimachus-a tih te tin a tawp berah chuan Cassander-a te khang sipai lal pali te kha an ni. Tin, Seleucus-a hian Syria leh Mesopotamia ram a rawn chang a, Tichuan Ptolemy-a hian Aigupta ram a chang ve thung a. Lysimachus-a hian Thrace leh Asia Minor a rawn chang ve leh a, Cassander-a hian Macedonia leh Greece ram a chang a ni. Chutiang chuan an hotupa ber a thih takah chuan a general pali ten Greek lalram pakhat ni thin kha pali ah thenin tichuan ram an in awpsem ta vek a ni tih kha kan hmu ni. Daniel-a bung riat chang thum atanga chang riat a a sawi kel pa a mit leh mit inkar a ki langsar tak kan zir tawh ah khan a rawn sawi a kha Daniel-a bung 11 chang hnih atanga chang li lal chak tak thuneihna ropui taka roreltu a sawi nen hian thu thuhmun a ni. A inang reng. Chuvangin Bible hrilhlawkna a lo thleng dik zel a, laltu emaw thil tih avang maia thil thleng a ni lo. Pathian ruahmanna hnuaia thil kal a ni tih hi Bible kan zir chuan kan hrethiam awm e. Chuvangin Bible chuan khawvel thil thleng te herchhuah tir tura thuneitu chu Pathian a ni tiin a sawi chiah bawk a. Ama ruahman ang zelin a thleng a, chu chuan a tawpa sual nuai bona leh Pathian chatuan Lalram dinna chu a la herchhuah pui dawn a ni tih hi kan zirlaiah pawh a rawn sawi a ni. Chuan history thil kal tawh control tu Chumi chunga thuneitu chu Pathian a ni. Pathian hriat lovin eng thil mah hi kan khawvelah a thleng lo tih hi ni. Tichuan thawhtan zirlai kha Kan en leh anga Suria leh Aigupta hrilhlawkna tih thupui hmangin kan han en dawn a. Daniela bung 11 changa atanga chang 14 ah khan chumi chanchin chu kan hmu a, kan zir ho vanga Alexander Alexander Ropuia a thih hnu khan a lalram zau tak chu a sipai hotu pali a general pali ten an insem, lalram chu an insem a ni tih kan sawi tawh kha a ni a. Chung zingah chuan hei tlema kan han zir bing deuh hlek tur lalram pahnih a awm a, chu chu Seleucus-a chan lalram Suria hmar lam ram kan tih kha pakhat chu a ni a. Pahnihna chuan Ptolemy-a chan Aigupta chhim lam ram, chhim lam lal tih te pawha kan hriat thin a kha a ni a. Anni ram pahnih hi an lalram ve ve din ngheh tumin, sawh ngheh tumin an indo va, an intai reng a, an inrem thei lo a ni tih kha kan hmu bawk a. Chuvang chuan Bible zirtu tam zawk te chuan Ti hian an sawi a, Daniela bung 11 chang atanga chang 14, chang 14 inkara Suria leh Aigupta ram chanchin hetia a hrilhlawkna kan han sawi a hi hrilhlawkna a nih angin he Bible-a kan hmuh ang tho hian chang ruk ah tin kumte tawpah chuan an inzawm anga chhim lam lal fanu chu hmar lam lal hnenah inremna siam turin a kal ang a, Mahse a chakna chu a nei rei lo vang a, ani pawh kha a ding hek lo vang a, a chakna pawh Lal fanu chu pek bovin a awm zawk ang a, a rawn hruaitute leh a hringtu, chutih laia amah tichaktu nen tih kha kan Bible-ah kan hmu ni. Chu chu a sawi tuma chu he hrilhlawkna heta kan hmuh angin inneihna an fate inneihtirna an thlahte inneihtirna hmangin heng lalram pahnih chhim leh hmar, Suria leh Aigupta, Ptolemia awp leh Seleucus-a awp lalram pahnihte inzawmtir an tum a. Amaherawhchu, reilote chhung chu an inzawm ve a ni. Hei hian a daih rei chuang reng reng lo. Chuvang chuan khawvel chanchin atanga kan hriat theih chu Antiochus pahnih Theos pahnihna Theos tia kha BC 261 atanga 246 inkar ami kha a ni a, Seleucus-a pakhatna tupa. Chumi chuan Aigupta lal Ptolemy pahnihna Philadelphus-a fanu Berenice i chu nupuiah a nei a, chu chu an pahnih inkara inremna tura beisei a ni. Mahse, an inremna chuan a daih rei lo hle ni tih kha kan hmu a. Heng inkarah hian Pathian mite pawh eng emaw chen chu an tel lo thei lo. Pathian mite ah khanin nghawng a rawn nei a, chuan indona kha a lo chhuak thuai a, an inrem ta chuang lo a ni. Heng karah hian Pathian mite hi an rawn tel ve zeuh zeuh tih kan hmu a ni. Chuvang chuan zawhna pawimawh tak kan neih chu, ah engati nge Khatih lai Lalramte inbeihna Asia Minor te pawh a ni ang a, heng Lalramte indona thleng tur chipchiar tak mai kan Bible hian a rawn sawi ni. Khang chu history thil kal tawh a hun laia thil thleng. Engatinge kan Bible hian lo thleng tur a a sawi a, A pawimawh awm taka kan Bible hian khang kha rawn sawi chhuah tih kha a ni. Khawvel indona pangai mai anga zu ngaih theih tur a nih laiin kan Bible hian chipchiar takin ti ila a kil a kel chu sawi chu a nei chuang lo na chungin engvange kan Bible hian heng indona te hi a rawn sawi chhuah kher a, enga tinge sawi chhuah atana ngaih pawimawh em em? A chhan chu heng indona te hian Pathian mite a nghawng tel thin vang a ni. Aigupta, Hmar tih te chhim tih te heng indona karah hian Pathian mite nghawng tel zel a, nakinah kan la zir zel anga Pathian mite la nghawng zel dan chu kan la en dawn a ni. Tichuan Pathian mite a nghawng zel a, Pathian mite pawn an tuar a, An karah harsatna an tawk a ni tih te kan hmu a ni. Chutah chuan kan zirlaiin a rawn sawi angin, Pathian miten chona lian tak tak an la hmachhawn tur te chu kan Bible-ah heng hrilhlawkna hmang hian Lalpan a lo puang luak a ni, a lo puang lawk a ni. Chu chuan Pathian ropuina a rawn tarlang a, khawvel thil thlengte khalhtu chu Pathian a ni. Rem kan ti nih phawt chuan keimahni nun ngei pawh hi Pathian hian min khalh a duh ni. Tihian thil lo thleng tur, kan hma huna thil lo thleng tur hi Pathianin a khalh a, keimahni nun ngei pawh hi Lalpan min khalh a duh. Pathian hi kan khalh tir a nih chuan kan nun hi Lalpa duhdana kan khalh tir a nih chuan nun ropui tak hi mihringin kan nei thei. Mahse, mahni duhdan bawk Pathian rawn lova kan kal thin avangin kan kal sual a. Pathian duhdana Pathian kan inkhalh tir a nih chuan kan kal sual ngai lovang tih erawh hi chu kan hriat pawh a pawimawh awm e. Chu chu Thawhtan ni zirlai kan zir theih chin chu nia, thaw leh ni zirlai kha en ta ila, rawm leh thuthlungpui pa kan sawi tak angin Persia, Medo-Persia lalram chu a liam tawh a. Tin, tuna kan han sawi zawh chiah Greek lalram pawh kha liam leh tur a ni a. Chumi hnuah chuan lalram pakhat a lo ding leh dawn a, chu taka chu Rom leh Thuthlungpui pa tia Rom lalram a hi kan han en chho dawn a ni. Daniela buah hian hei hi rawn tel tlat mai a, Bung 11 chang 16 ah ti hian a sawi a. Tichuan a rawn dotu chuan a duh ang angin a ti ang a, a hma tumah an ding lovang, tin ani chu ram ropuiah chuan a ding ang a, a kutah chhiatna a awm ang, a ti. Ram ropuiah chuan a ding ang, a ti a ni. Daniela bung 11 chang 16 ah hian Greek lalram atanga Pagan Rome lalram a lo din chhuahna lam hawi thu a sawi hi kan hmu ni. Tichuan Greek lalram chu a liam a, a sawi chhunzawm tawh lo va, Rome lalram a lo ding chhuak leh dawn a ni. Engatinge chu chu Greek lalram te chu hmun thenkhatah chuan la ding reng mah se engatinge Rome lalramah a kai leh daih kan tih chuan A nghawnga kha nichinah kan sawi tawh a, a nghawnga chu Pathian mite bawk kha a ni. Bible kan han zir hian Bible a record ve lem loh, Bible a a zia luh loh indona rapthlak tak tak khawi khawi a mawh awm ngei ang hmanlaiin. Mahse Pathian mite nghawng chin lo kha chu kan hmu tlem khawp mai Bible ah hian Pathian mite a rawn nghawng zel. Chuvangin Greek lalram kalsana Rom lalram kan han zir daih na chhan hi Rom lalram ah hian Pathian mite rawn nghawng ve vang a ni. Chu chu kan zir dawn a ni. Ram ropuiah chuan a ding anga a kutah chhiatna a awm ang a ti a. Chu chu ram ropui a sawi hi Jerusalem a ni. Jerusalem hmanlai Israel te awmna lai Khati hun laia a an khawpui a rawn sawina kha a ni a, Israel fate chenna khawpui. Chu chu kan zirlaiin a sawi ang leh Daniela ziak bungriat changkua a rawn sawi ang deuh hian he thil thleng vek hi ki te tak te lei lam hawi zawnga ram a zauhna tih a rawn sawi khan a rawn entir a ni. Chuvangin bung riat chang kua a a sawi leh tuna bung 11 chang 16 a a rawn sawi ram ropuiah chuan a ding anga a tih hi Rom a sawina a ni. Rom lalram a sawina kha a ni. A la inang zel a ni. Tichuan bung 11 chang 20 ah hian Tichuan ama hmunah chuan mi pakhat ram ropuina chhiahkhawntu kaltlang tirtu tur chu a lo ding chhuak ang a, mahse ni rei lo teah thinurna vang ni lovin, indona vang pawh ni hek lovin tih boralin a awm ang tih kha kan hmu bawk a ni. Tichuan, bung 11 chang 20 a. a rawn tarlan tak chhiah khawn tirtu tih hi kan zirlaiin a rawn sawi a, chhiah khawntu kal tlang tirtu tih kha kan Bible-ah a rawn ziak a, amaherawhchu chhiah khawn chhiah khawn tirtu tia a rawn tarlan kan zirlaiina a rawn sawi hi Kaisara Augustus a sawina ni awm tak a ni. Khatih hun laia chhiah khawn tirtu te pawh kha a ni mahna. Engpawh ni se, i a rorel chhungin Kaisara Augusta rorel chhung khan Mari leh Josefa pawh Bethlehem chhiarpui nei turin an zin a ni tih kha kan hria. Chutah chuan kan Lal Isua Krista pawh kha a va piang a ni tih kha i kan hriat belh em em a ni. Bethlehem-ah chhiarpui an nei a, Isua Krista lo piang ta kha a ni a. Bung 11 chang 20 pakhat ah hian, Tin, a hmunah chuan mi hmusit awm ram chawimawia chawimawina pek loh chu a lo ding chhuak ang, mahse, ram muan laiin a lo kal ang a, tawngkam thiamin ram chu a chang ang, a ti leh a ni. Hei hian entir pawimawh tak a nei a ni tih kan zirlai atangte history kan chhiar chuan kan hrethiam uarin a rinawm a, hrilhlawkna thu angin he roreltu hi hmusit awm takin hmusit awm takin a rawn thlak dawn a ni tih a sawi angin history lama kan en chuan Augustus-a kha a fapa atana a lak Tiberius-a'n a rawn thlak a, marawh chu Tiberius-a kha phut khat leh hmusit awm taka che thin a ni tih kha kan zirlaiin a rawn sawi bawk a chu ni. Tichuan Tiberius-a rorel laiin Thuthlungpui Pa tih kan Bible-a a rawn ziak bawk a kha Thuthlungpui Pa chu Kehsawm tih hlum a ni dawn a ni tih kha bung 11 chang 22 ah kan hmu a. Hei hian a rawn kawh tak chu Lal Isua Krista khenbeh tih hlum a nihna kha hei hian a rawn kawk chiang hle a ni. Tin, kawng dang zawngin sawi ta ila, Messiah hriak thih lo kal a kha ni e, te pawh ti ila a dik awm e. Nilaini zirlai kan en anga a dawt leh a thuneitu a rawn ti leh a ni. Tichuan Rom a lo chhuak a, Rom lalram atangin a dawt leh a thuneitu tih kha kan han zir dawn a ni. Thuneitu Daniela hun atang kha chuan Babylon a kal tawh a, Medo-Persia an liam tawh a, Greek lalram a liam tawh a, Rom thuneihna hi a kal mek a, amaherawh chu a dawt leh a thuneitu a tih hian enge a kawh tih hi kan en ve dawn a ni. Daniel-a bung 11 chang 29 atangin 30 pakaw inkar hi kan zir tur a ni a. He thuneihna hi Pagan Rome lalram chhunzawmna leh a tih dan chhunzawm tu a nihna kha helaiah hian a rawn sawi a. Amaherawh chu Rom lalram atanga rawn chhuak chu ni mah se, a hma a mi ang a ni ve dawn lo, in an lohna in anna tam tak kha nei mah se la, in an lohna kha tam tak kha a rawn nei ve dawn a ni tih kha chu i kan hre thiam in a rinawm a. Tichuan heta a rawn sawi angin sakhaw thuneitu angin a che tih kha i kan Bible atanga a hrilhfiahnaah chuan kan han hmu chho zel a. Tichuan a chet dan thenkhat te chu i kan en dawn a ni. Pakhatnaah chuan i bung 11 chang 30 a kan en kan hmuh angin thuthlung thianghlim chungah a thin ur hle dawn a ni tih kha Chang 30 ah khan i kan hmu a. Hei hian Pathian chhandamna thuthlung lalin a dodalna kha kawk a ni, a ti a ni kan zirlai hian. Chu chu Pathian thuthlung, Pathian chhandamna thuthlung kan Bible a kan hmuh, a Bible pumpui hi Pathian chhandamna thuthlung a ni a, Bible a dodal anga, Pathian mi dik tak te pawh a dodal anga. Tin, he lalram hian Pathian thurin dik tak a doctrine pawh hi, a zirtirna pawh hi a dodal dawn a ni. Chu chu a dik leh dik lo chu kan chhia leh ṭahriatna aṭang pawn lo ngaihtuah ta ila, vawiinah hian kan sawi vek chu ngai awm lo ve. Chuan pahnihnaah Lal chuan hmun thianghlim a ti bawlhhlawh tih kha kan hmu a ni. Tin, a ziakah phei chuan hmun thianghlim ti bawlhhlawh turin tih kha a ni. Hmun thianghlim ti bawlhhlawh turin a sipai rual a din anga nitin inthawina a la bo bawk ang, chang 31 ah chu chu kan hmu a ni. Daniel-a bungriata kan hmuh tak ang khan kite takte bawkah kha kan han sawi leh ang a, kite takte chuan Pathian biakbuk lungphum chu a paih thla a tih kha a ni a, nitin inthawina chu a la bo bawk a tih kha chang 11, bungriat chang 11 ah kan hmu a. Hei hi van biakbuka Lal Isua Krista rawngbawlna thlarau lam thila beihna a tawhna chungchang sawina a ni tih kha a hma pawh khan kan sawi tawh a ni. Hmun thianghlim bera sawipuina hna a thawh a kha beh nasa taka beihna a tawk a ni tih kha kan sawi tawh a tho a kha bung sawm pakhatah hian bung riat ami kha a rawn sawi nawn leh a ni. Pathumnaah biakbuk a beihna in a nghawng chhuah chu Pathian temple a tiauna tenawm din tir kha a ni a ti bawk a. Heta tiauna tenawm a tih hian kite tak te in kalsualna leh helna thil a tih a kha a rawn kawk a ni. Pathian duhdan a do dal a, Pathian lehkhabu thianghlim kalin a nung a tih Daniela ziak bung sawmpathu ah bung riatah te khan kan hmu a, kan sawi vek tawh a kha sawmpakhatah hian a rawn sawi nawn leh a, chu chu a rawn kawk a ni. Tichuan sa palina ah sa palina khan te palina ah hian palina hi kan han en leh a bung 11 chang 35 khan hei hian kite tak te in chung awm ho thenkhat te leh arsi thenkhat te chu leiah a paih thla a, a rap bet hlawm a tih kha a ni a. Chu chu cha bungriat chang sawmah te kan hmu a, heng te nena kan han khai khin chuan Daniela bung 11 ami hi Daniela bung riat ami nen hian inzulzuina thui tak inkalpawhna In anna thui tak a nei a, in an loh hlek hlekna te chu sawi belh duh zawng leh uar deuh zawng te chu an nei tho va. Chulai te chu a in an lohna lai han tih khan i an thusawi a inkalhna tihna kha a kawk chuang lo. Pangana, he Lalram hian amah a inchawi sang ang a, Pathian tinreng chungah a intilian ang a, Pathiante Pathian kalin thil mak tak tak te a sawi ang. Tih kha Daniela bung sarih chang 25 ah khan kite tak te kha chungnung bera kal a, Pathian kala thu a sawi tur a sawi te nen khan a la inzul reng a ni tih kha i kan zu hmuh thiam a ngai a. Tichuan a sawi zelna phei chuan uanna thil nasa tak te a sawi bung Daniela bung sarih chang riatah khan hetiang a rawn sawi zel te han chhut chuan bung sarih bung riat leh bung 11 a in a rawn sawi hi thil inzul tak a ni tih kha a rawn sawi nawn na ni tih pawh kha kan hrethiam awm e. Tichuan ningani zirlai kan en leh anga a tawpa thil thleng te Daniel-a bung 11 chang 40 atanga 45 inkar kha kan zir dawn a ni. Bung 11 chang 40 atanga 40 ah hian tawpna hunah chuan chhim lam lalin amah a rawn nawr ang a, tin hmar lam lal chuan tawlai lir nen a sakawr chung chuang mi leh lawng tam tak nen thawng lei vir ang maiin amah a lo bei ang tih kha chhim leh hmar nichina kan sawi tak Seleucus lal ram leh Ptolemy lal ram kha mi pahnih inbeihna kal zel hei hi chu a physical a a tisa taka an inbeihna a sawina a ni a, chutih laiin a phenah hian thlarau lama inbeihna Pathian mite tel vena awm zel a ni tih kha i mahni khan kan sawi tawh a, chu chu kan han zir ho dawn a. Heta kan chhiar taka tawpna hun a tih, he tawngkam tawpna hun tih hi Daniela chauh hian a lo ziak niin a lang a. Chu chu Daniela hian hmun eng emaw zatah kan hmu a, chik taka Daniela hrilh lawkna te zirna in heta a kawh chu tawpna hun tih hian kum 1798 a Pope thuneihna tlawm atanga mithi thawh lehna thleng a rawn huam thei dawn a ni. Daniela bung 12 chang hniah khan kan hmu tel bawk a. Tin, hmar lam lal a rawn ti a, kan sawi tawh angin hmar lam lal tia a sawi hi chuan kan rilruah chuan Seleucus a lo lang ang a, tin, Suria ram kha a lo lang in a rinawm bawk a. Tichuan a tirah chuan Seleucid lal ram a rawn kawk phawt a, a kawk lo thei lo a, i local application kan en chuan chumi hnuah chuan i hrilhfiahna a rawn thang chho zel a, a rawn progress leh a ni, progressive, i a rawn thang chho zel a, Pagan Rome A tawpah Papal Rome a rawn ni leh ta, chu Lalram chu rawn kawk ta a ni. Papal Rome in bul a rawn tan a, chumi hnuah chuan ah Pagan Rome in bul a tan a, Pagan Rome hnuah Papal Rome a rawn ni leh a, chu chu helaia kan zirlaiin a rawn kawh tum chu a ni a. Chutiang a nih vang chuan a awmna hmun lam hrim hrim helaia a Lalram chu mi kha mi kha zu sawina ni lovin Pathian mite thlarau lam hmelma a sawina zawk a ni chu. He lai an Lalram kha tih laia hmanlai Lalram tak tak ai mahin tunah chuan Pathian mite a sawina, Pathian mite do zawnga che te a sawina a ni. Pathian mite kha an tel zel a ni. A phenah khan thlarau lam inbeihna a awm a ni tih kha kan sawi tawh kha a ni a. Tin, chu bakah helaiah hian a rawn sawi leh chu hmar lam lal tih hian Pathian dik ni lo a suak, Bible in entirna hmanga hmar lam nena a sawi zawm chu a kawk a ni tih pawh hi hrethiam turin min duh a ni. Isai ziakah khan kan hmu a, chu chu hmar lam lal a sawi. Tunah chuan chhim lam lal kan han en ve leng a, chhim lam lal a sawi chuan kan thinlungah Aigupta kha awm lo thei lo va, chu chu Ptolemy-a lalram a ni kan ti a, Ptolemic lalram tih te pawh a ni ang chu. Chu lalram chu a rawn kawk a, mahse, hrilhlawkna chu a lo thang chho zel a, a famkim chho zel a, a rawn tha chho zel a. Hei hian thurin lampang te rawn kawk a, mithiam thenkhat phei chuan Pathian rinlohna kawkin an ngai, Pathian awm rinlohna a kawkin an ngai a ni. Chu chu i chhim lam lal a rawn sawi a kha a ni a. Tichuan, tlang thianghlim ropui chu tih kha chang 40 tang linga kan chhiar chuan kan hmu a. Heta tlang thianghlim a tih hi thuthlung hlui hun lai khan hei hi ram tiam a awm Israel laili leh khawpui ber tia an sawi Davida khawpui Zion sawina a ni thin a ni. Tun thleng pawh hian Zion Zion fate kan ni. Thenkhat phei chuan kan han intia a, hei hi hmanlai ziak atanga i tunlai kan han inhmehbel a ni a. Israel fate Zion tlang Pathian chibai an bukna an khawpui laili te pawh ti ta ila a ni awm e. Amaherawh chu, chu chu hmanlai thil ah chuan lo kawk pawh ni sela, Kraws hnu lamah erawh chuan Pathian mite a hnam leh chi leh ram zawnga sawina a ni ta lo va. Chuvang chuan tlang thianghlim Zion tia kan han hriat thin a pawh hi khawvel hmun tina Pathian mite sawina a lo ni ta zawk a ni. Chuvai Zion kan han inti ve a, Zion fate kan ni kan han intih pawh khan kan thinlungah chuan khalaia mi tho kha a awm a, chutah chuan Pathian mite hmun tina awmte sawina a ni tih kha kan thinlungah lo riak ta se la. A nih chuan hetiang hian tuna kan han sawi tak a kha hrilhfiah dawn ta ila, kan zirlai atang vekin chhim lam lalin hmar lam lal a bei tih kha kan Bible ah kan hmu ni. Chu chu French ram inlumlet lai khan sakhuana nuai bo leh Kohhran kal sual hneh tuma a rawn beihna kha a ni a, mahse an hlawhchham a ni tih kan hmu a ni. Pahnihna chuan hmar lam lalin chhim lam lal rawn beiin a hneh a ni tih kha kan hmu leh a ni. Chu chu Kohhran kal sual leh a kaihhruaina hnuaia sakhaw tangrual sipaiten Pathian awm ring lo te an hneh a, mahse hmelma an hneh te lamah chuan. an tang a, anni te nen chuan an tang rual a ni tih kha kan hmu leh a ni. Pathumnaah chuan Edom kan hmu a, Moab kan hmu a, Ammon mi tha te an tlan chhuak dawn a ni tih kha kan zirlaiah te kan Bible ah khan kan hmu a ni. Helaiah hian Pathian mi dik tak te zinga chhiar tel loh mi thenkhat ten a tawpah i anni kha an la zawm ve leh anga tihna a ni a. Tichuan palina ah chuan hmar lam lal in tlang thianghlim beih a tum mahse a tawpna a thleng tih kha i kan Bible atanga kan han lak chhuah chu a ni ta. Chu chuan enge a kawh kan tih chuan sual sipaite tih boral niin Pathian Lalram din a ni ta tih hi a ni. Chu helai kan han chhiar a, kan zirlai atanga kan han hmuh theih chu Lalram chu an rawn din a, Tichuan indona nasa tak a lo thleng a, an inkarah Pathian mite an tla zep bawk si a. Pathian mite an tel ve avangin kan Bible pawhin heng Lalram hi a rawn sawi chhan chu ni ta. A inkarah khami phenah khan heng Lalram a rawn sawi phenah hian thlarau lam inbeihna hi a tel ve zel avangin tunah chuan a thlarau zirlai zawka kha kan han sawi uar deuh chu a ni ta a ni. Chu chu Rom Lalram a ni a, lawm Rom Lalram chhunzawmna kha i i Pagan Rome a ni a, Pagan Rome chhunzawmna kha Papal Rome a ni tih kha i kan hre tawh a, tunah chuan khami Papal Rome-a kha kan han sawi thleng ta tihna a nih chu. A tlangkawm nana ka han sawi duh chu Daniel-a bung 11 chang 20 pa kua atanga 30 pa kawthleng chungchang a sawiin Martin Luther-a chuan Daniel-a bung 11 chang 31 ah tiauna ten awm a tih hi Kohhran kal sual a thurin leh zirtirna ah khan a rawn bel a ni. Hei hi tam takin an bel chu ni reng a, bung 11, bung 7 leh bung 8 nena in a inzawmnaah hian Luther leh Protestant mi tam tak te ngaihdan chu helaiah hianin kawng lehlamah chuan i a inthlawp tawn viau awm e. Kohhran kal sualin Kohhran kal sual thuneihna i kan zirlaiah khan hei kan han zir a, a chu Kohhran kal sual thuneihna leh a zirtirna te hian heng hrilhlawkna te hi a ti famkim tih a nem nghet a ni a rawn ti bawk a ni. Tin, a tawp berah hian Rom ho khawih phaka Kohhran awmte chuan Kohhran awmte chuan buaina a tirah an han tawk phawt a, mahni chhe leh tha hriatna anga sakhaw biak zalenna an han ti buai ta a. Kohhran kal sualin thuneihna a duh tawk a han nei te te a, a thu a thu awih duh lotute chu a hrual a, a bei a, Kohhrante chu Kohhran kal sual peng sual hnuaiah tam tak chu a han kun ta dial dial a ni tih kha kan zirlaiah hian a rawn sawi a ni. Chu chu he thil kan han zir hian chung chu lo ni mah se, Pathian mite chu a tawpah chhan chhuahin an awm zel, Pathian Lalramin hnehna A chang zel a ni tih hi kan zirlaia a ngaihnawm lai tak a ni. Chuan he indona thlarau sual leh tha indona karah hian keini hi kan tla zep ang a, a mualah kan awm a ni maithei, mahse a tuartute zingah pawh kan awm maithei. Marawh chu Pathian Lalram hi a ding zel ang a, Lalpan min hnehsak zel dawn a ni tih hre chungin he zirlai hi ngun takin kan lo thlir theuh dawn nia. Thu kan sawi Lalpan malsawm rawh se.